Kordum bela man lai hian tlangval mel che em kordum belan ti hi a uma an khuwa tlangval mel che ber ani awangin nula te chuan ngai zon tina po an tin lova nupui nei hun to ni ma se nupui tur a muzolo aleng rei tak em awang chuan nupui tur te chu nei tan angai to ve zela khungwe leng o leng tarlo loang mi te hian eng tin nge mo nupui tur hi an hu mai big thin le ati ngai na la chu ka hreve de rosilova kortumbel nupui nei te hi itum ve lo vem mi anei chu sei lo nei tur po kala mu zo ve lo ni hi zanin chu kanlal fanurim le ila ani mai ani hi tangwal dangin anrim ngai lova ati chi phian ani dip dal tu omlowa nu larim hi thing te hi putur turila mon na tur hi chu aom ve zel ania kordum bel nupui nei te hi tum ve to te tu melan mu te hi ka chak ve to te mai nia konu lungai su lalfanu kala nei sak don chenia chu tiang lalfanu te chu tin chin chi poni su nangin khoi lam lalfanu te chu vanei su asoi chi poni lo chu konu lung phang su khai zanin po lalfanu kan rim le te ang kordum bela chu lalfanu rim tur chuan akala khulaya anin lampana kordum bela local chu lalfanu chuan alo muwa oi kordum bela alo leng ton amel chesi ka mu pe lo ngur pui khayom mo ngur pui hi chu iwahan mel thatak em o chu tia mi male ngai deuh hian thu ila min du ve mayang ngur pui naktuk chu fe turin ikal du nang o kalo nga kang che min no rak du su atu ka chuan fe turin kordum bela chu akala ngur pui chu kot chua lungdo chuan alo nga ka khai ngur pui lo theng mo kalo ngak che sin ai wang e min lo hani mi te hian in ngai zong amate min ti riau nge ka du mia lo nia min ti vel dan chu min du don tatin ka hria ngur pui rim tut lut mai te ang kordum bela chuan a hmel chiat em awangin lom tur po muzo velova ama chawin lo a thlo thina mani chawa lo thlo chu khuwa wa har du vele o an wawa chuan thang akam thina helaya hian sadal kam ila athang heta hian chip thang kan kam te ang ka thang kam te chu an khan boka ka o nge po karinge vo ina ka thang kama khan oklum takang mo ka kuthi mui boka ok ten mai tiang atuk zing alo ni chuan vo in chu ka thang kam en ila sa e ten mai tiang sulaya sadal thangkha o nge po kharinge a khan buka eng ti sialo ok lo nge ni le avama ko ve o a perthel rin lo deu in lo ok mia lo mai
hi po apir thil le ta avavak ngai ve vamak ka o kanir ngotalom vamak thang ka kamani ringotalom male hetiang hi chuan e theilawang ka thang ok la tuan omani chiang mai lo lan omaka hriat chu chuan o an chak lo ngotang an lu ka tan hrimang male o nuin chu ka thang kam te va en leila a that ang a kan va en le tiang hei polo per thele to ka thang o khi la tuan omani chiang mai he tiang in a per thel zo zai lawang kordum be la chuan a thang ok ta chu a chan theido wangin latu an ani arenga a chang ta solaya ka thanga sa chona ok nge mea lalovin chang chin te po tiang aron la ni chuan ala tu chu a chuang ka lep hrimang nakina chuan wazun hi alo khala kordum bela thang ok sa chu arna ta ngau maya kordum bela lo boka a thang ok hi kala ngani mai chujun buaya ngai lawa a ha dam thak khoi a so wazun te ro son ala thina ni do so kaman khopang male o kalotlinge kordum mel chepa zara kalotlinge kamane karei kordum bel min chuaro kwa chua do no che ina ka hon chenga nau pangan chai chenga e lu hi ka tananga sa lama ka khai do khop mai ti chon ralu ka la ni ve me ha kordum bel min chuaro ka sia mang che in tin nge min sia mang zana lalkom chaka kala lalpa ifanu kordum bel ne tilo chuan rale dan thatang che tila zan thumete noa in khodai son tung le chevele chun chigrek ton ya te chon lal fanu in ei mayang a ti ta nang chon ka ti ngo a tha viau to kang thil ra ka hril to che min chua toro kordum bel mel chepa min chuara wazun te kalbola lokile to su ko thang o khi ilak le vai chuano i chak lo te ang chu kalome wazun thu min thrilang chuan ti chinila a thang nge yang zan na tagin ti ngalila thang zan rei to boka lalin kom chaka chuan ka han kal dek chin tiang tu man min hulo boka ti chi don ko he ti dang lamela a thang min man chualo nan tu man min hulo boka lalina hriat chuan a oi nge yang lalpa ifanu kordum bela inei tilo chuan rale nan thatang che ikhole toi tapo an that lekang kamu mangem ni ka thil hriat chu afamak em ve ni zana ka thil hriat chu oi avahar em ve o ka hriat chiang hle sia ha afuto ne lalbeng po azatlat mai zana chuan kordum bela chu ain buat saya mi mure thoi to se kawati em o thala chu an eng nal ro pui me sia lal fanu nen le ko puya se thudi han seidun kawahan chak tak em o nakina chun lal fanu chu kala soi pui ve nge yang male zan po rei to boka lalpa chu kan ti thai de te
lalpa ifanu kordum bela ine ti lo chuan ralin an thatang chianga ikhwale tuite po an that vekang ka thil hriat chu avamak ngai ve nizana mi ang bok kamu manga chuan ka hrile ta van mak ngai ve o khwale tui han chan vek chu ani thei to nem ni le o azan le a chuan kordum bela chuan lal chu a han ti thaile ta a lalpa ifanu kordum bela ine ti lo chuan ralin an thatang chianga ikhwale tuite po an that vekang ka thil hriat chu amak te fo vele ka ngaya thate hau lo mai tlangau pa ka upa te han ko khom te khai rorel tur kan ne ye ole lalpa hei zan thum lai chu mumang ka nei ta ka ngai a thei ta mia lo maya ka upa te nen kan ngai tu ho angai ni local ru sumhuna ni lum ai pa in ro ire lang miang khaya lalpa enge ni ta hei zan thum chu azonin mumang in ang chi mai ka ne ya o hian lalpa ifanu kordum belai nei tir lo chuan aralin an thatang che ikhuale tuite nen aron ti thina ka ngoi pui mai thina zan thum lai chu ka hriat ta ka chuan ka ngai a tha thei ta lo ani avumak ngai ve enge umzia ne don le ral an taile nei lo en turin lal le upa te chuan dai an fanga khaya hei local te u helai son tung chu abel na sa em mei boxi a an fei chun na la chu a chi khrep hrup mai lom le khaya kha ani takha vamak ve tiro e hong phot mai te ang miang hei ka upa te kha voina kan dai rut na a son tlunga kan thil mu te kha enge in ngai dan vele lalpa remmiti chuan kordum bela chu nei tir mai avatha om ve angai na hriat a har hle mai ka fanu hian kordum bel hi nei du angem ti hi ngai tu tham ani a ralla chuan hnai hle si a mani po in nei du lo tur nei lui tir chu ngai tu na dik mana har hle mai engtin nge kan ti ang le o chemte lo hote ril tur che kan ei ania enge ni kanu enge ni ta kapa hei kamu manga mangai pok kan mang thina kordum bela hi nupuya inei angai do na ni mel kordum bela hi kaneyang mo kadu thelo avel chero puisi nei lo mai la ma se ka khole ti ka chana chuan kordum bela nei chu athange ka va han she tak em kordum bela ber kherit hi chu kanei she khot mai thi le thi kordum bela chu nei phot mayang kan vaya thi ai chuan a thazo ka nge chemte lungai su khai kordum bela chu nei phot mai la ka she kapa kan khole tuiten kan him tlan na tura ni don chuan kan ei phot mai nge tlangau pa local te hei kordum bela he na vakalla ka fanu nen ani nei tu thu va sil to ole lalpa kordum bel evan nei be khai mai lal fanu nen nei don nei cho
lalpa na ti nuam don teu ve male nuam don lutu lal fanu le kortum bela chu anin neya kortum bela le lal fanu in nei churo pui takinan loma roi te an thea nula le tlangwal da chu an re dur boka an him tlang nge mai lal fanu ero alim ve theilo ani nang meu ka nei che hi chu ka van lom tak em ivan nei reng alo kortum bela chuan nal fanu anei ta chu alomin in thei hle maya lal fanu la amel thasi yang lai po in anupui bula chuan atap chot renga anupui chuan a hoi em thunga abula omlo dan thengot chu angai tu thina tui te hi choi rei mai la min hau du si lo min hau si la tlan dai ka du vai nen hoi la kan mil che pa bula bo ko mangai lenga avahan se take mo kordum bel kaleng to na nia lo hole thui ro kadu chen kaleng ang lo hole thui don nia mi te chuan an du tak kan nia an ni me ma ke ve zong kan ko tang val mel che ber kan nia ka van tuai take mo tikhan kordum bela bung khat na chu azawa bung ni na kan ronda le thuayanga bung khat na bung ni na min lo ngai thak saka min lo hlut sak ve ram turin karon ngen chewa te chon comment lama te khan ti tur thadeu te in hriat chuan min ron hril ula kalom hle ang